January ni 14 2026 a ni. Tunah hianin India leh China te hi an lo inhmu thiam lo ve leh tlat mai a ni. Khawvel pumpui politics boruak han thlir leh phei chuanin India leh China pawh an lo inhmu thiam lo le maw tih kha a ni thei. Hemi chungchang hi he video hianin kan react dawn a ni. Heta inhmuh hi, helaia picture inhmuh hi aw Shaksgam Valley tih a ni a. He valley hi a pawimawh khawp mai a India tan chuan maw? Chumi chungchang chu kan riak ang. He Shaksgam Valley hi inhmuh ang hian hetah Jammu and Kashmir ah a awm a ni maw? Helai hmun hi a pawimawh khawp mai a, India, Pakistan leh China te inrinna border khatiang lai velah khanin a awm a ni. He thil hi a pawimawh a ni. A chhan chu India chuanin keimahni India ram chhunga awm an tia, China chuanin Pakistan in min pe tawh alawm an lo ti ve leh bawk a. A chhan chu hei a pawimawhna chhan chu BRICS kan hre a ni. BRICS ah chuanin India leh China te pawh an thawk ho ta. Chuanin India leh China te hi tunah hianin an inkar siam tha tumin theihtawp an chhuah mek a, amaherawhchu chu hetiang border buaina a awm avang hianin khang theihtawp an lo chhuah tawhna aw inngeih taka awm an tum a, theihtawp an lo chhuah tawhna kha tihchhiat vek khan a awm ve leh thei a ni. Khatiang kha thil awm dan a ni a, chuvang chuan helai hi a pawimawh a, ih tunah hianin Middle East lam tin a rawn buai chho tawh bawk si a. Khatiang thil ni nuai nuai karah khan hetiang border buaina avanga China leh India an lo inhmu thiam lo leh zel a, buaina nasa zawk a chhuak a nih phei chuanin a pawi dawn em em a ni. Hei hi India thlir danah chuanin he Shaksgam Valley hi Jammu and Kashmir a awm thin, India ram chhunga mi ngei India ram aw India ta tih kha hei hi India ram ngaihdan chu a ni, India ngaihdan chu a ni. Tichuanin kum 1963 ah khanin Pakistan lampang hianin China te nen khanin boundary agreement kha an lo sign ve ringawt mai a, kum 1963 ah chuanin China Pakistan chuanin he Shaksgam Valley hi China hnenah khanin lo hlan fel ringawt mai a ni maw? Hei hi India chuanin dan kal a ni, a valid lo hrim hrim. Pakistan hianin he Shaksgam Valley chungah hianin thuneihna a nei lo hrim hrim. Tin, Thuneihna a neih loh piah lamah China hnena hlan chhawng tur hianin Pakistan hianin thuneihna a nei lo lehzual tiin India chu a tang ve tlat a ni maw? Hei hi India ngaihdanah chuanin he Shaksgam Valley hi India ram chhunga mi a ni a, chuvang chuanin he Shaksgam Valley venhimna te engkim hei hi India mawhphurhna a ni tiin India chu a tang ve tlat a ni hetiang lamah hian maw? Chuanin China lampang chuan hetiang hianin an rawn sawi ve a, China chuanin Shaksgam Valley hi China ram chhunga mi a ni. Kum 1963 ah khanin Pakistan nen agreement kan ziak vek tawh a ti a ni. Hei hi China lampang chuan an rawn tan chhan ve tlat mai a ni. Beijing chuanin i infrastructure project chi hrang hrang Hemi Shaksgam Valley ah hianin a kalpui ve a, chung a kalpui te chu dan dik tak hmanga engkim kalpui vek a ni tiin China lampang hi an rawn tang ve leh tlat a ni. He thil hi China hianin helai Shaksgam Valley maw helai bul hnai vela helai ram hnaih vela enge anmahni leh anmahni ih Engtin nge kan tih ang, sipai te leh kha tuna kan sawi zawh tak industry te factory te an rawn dah an rawn dah ve kha tiang khanin hei India thuneihna te kha an rawn challenge ve ngam ti tih a ni. Kha kha awmzia ber a ni. Aw kha kha China lampang chuan an ṭan chhan ve a ni. Hei hi kum 1947 leh kum 1948 khami India leh Pakistan indo hnuah khanin Pakistan chuanin Kashmir hmun ṭhenkhat hi a luah ve a ni. Tichuanin kum 1963 ah khanin Pakistan chuanin hemi Shaksgam Valley hi China hnenah khanin an border intihbuai vel khatiang inremna tur vel atan leh China leh Pakistan thawh ho tha zawka an thawh ho theihna tur atan khan Pakistan chuan Shaksgam Valley hi China hnenah lo hlan fel daih mai a. India chuan he thila hi thil dik lo hulhual dan kal a ni tiin a tang a. Pakistan ina hetianga Shaksgam Valley a lo luah ve ringawt te leh Shaksgam Valley China hnena a lo hlan ve ringawt te hi hei hi thil ni lo thil dan kalh lutuk thil ni lo enge dan kalh a ni. Umm khatiang zawng hanin India chuanin a sawi a ni. Chuan he buaina Shaksgam Valley buaina ti mai ang aw he border buaina he thil hi kum tam tak chhung Kum tam tak chhung engmah buaina chin fel ih border buaina chin fel si loh hian hetiang hianin a awm chho char char a. Chuan India leh China an intih buai apiang hian he Shaksgam Valley hi hetiang hianin ih an rawn thar thawh leh thin a ni. India in an thar thawh a, China lampang pawh an rawn thar thawh a. Khatiang khanin he Shaksgam Valley issue bawk a hi hetiang a rawn thar thawh leh thin hi a ni. Tichuanin tun hnaiah hianin China hianin India nena an inlaichinna hi siam that a tum ve khawp mai a, kum sanghnih sawm kum 2009 hnu lamah khanin i a vawi khatna atan Chinese Communist Party CCP a an aiawh te chuanin i New Delhi ah bjp headquarters te leh RSS office te kha an zuk tlawh ve ngei a ni maw? Hetiang a nih hnu khanin India chuanin i China a haw Chinese firms ho China a company te hnena contract an pek thin an lo tih tawp te pawh kha khang te pawh kha pek chhunzawm leh mai te pawh kha a tha ang a tiang zawng khan India chuanin a ngai ve hman a ni maw? Tin, kan National Security Adviser Ajit Doval a pawh hianin i Hetianga India leh China inkar maw siam that zelna atan hianin Beijing ah te pawh khanin zin te pawh kha a han tum ve hman a ni. Khatiang kha a nih rual khanin China lampang chuanin India hi a rawn provoke a, aw hei India hi hei buaina a rawn siam a, entirnan mahni lawkah te pawh Arunachal Pradesh te pawh South Tibet a ni ti deuh tlat mai a ni maw. Khatiang khanin hetianga Insumdawn tawnna te, thawhhona kawngah te inleichinna tha zawk maw, thawhhona tha zawk siam an tum mek lai khan China pawn a tum, India pawn a tum ve tho. Khatiang a nih lai khan China bawk hianin hetiang hianin buaina hi a rawn siam leh thin a. He thil hi chu a pawimawh ve em em a, a chhan chu hemi Shaksgam Valley hi hei ram chhengchhe tak emaw ram tangkai lo a ni miah lo a, a hmuna te hi a pawimawh em em a ni, India tan a pawimawh a, khatih rual chiah khanin China tan pawh hianin a lo pawimawh ve tho a, chuan Pakistan tan pawh hian lo pawimawh ve leh zel bawk a ni. A chhan chu hi he thil hi China tan a pawimawhna chhan chu hetah Himalaya ah te maw engemaw ni buaina chhuak palh ta se tan hmun tha lutuk kha China tan khan a ni dawn a ni. Khatiang chiah khanin India tan pawh hemi Shaksgam Valley hi tan hmun tha lutuk kha a ni ve tho a ni, engemaw ni buaina chhuak pawh ni se. Kha kha awmzia ber a ni. Hetiang hianin he Shaksgam Valley buaina hianin thil lantir chian deuh pakhat a nei a, chu chu India leh China inkar hi aw siam that tuma an beih a theih tawp an chhuah lai hianin thawk leh khata chhe thut thei a ni. Shaksgam Valley vanga chhe tut chhe thut thei a ni tih hi he buaina hianin a rawn lan chian tir hle a ni. Chuanin tunah hianin India leh China te hi an indawr a. India hianin kan ram aw a ni tia China hianin kan ram alawm Pakistan in min pe tawh alawm an lo ti ve mek bawk a ni. Hetah hianin thil pahnih thleng thei awm a ni. Hetah hianin India chuanin engmawni buaina a chhuah chhunzawm zel lohna tur atan China lampang te pawh hi ih thawhhona aw leh entirna tuan te pawh contract han pek belh Khatiang chi te pawh kha a ti duh mai thei a, amaherawh chu hei tih a rinawm chuang lo a. Tin, a dawt leh ah chuanin India hianin ih he border aw hemi Shaksgam Valley hi India ram chhung ami a ni. Chuvang chuan he buaina hi chin fel a nih hma loh chuan China firm, China company te ah hianin ih India sorkar chuanin contract a pe chhunzawm dawn lo a ni. Teng te pawh khanin India chuanin tan a khawh ve thei tlat a ni maw? Kha kha a ni tuna India leh China buaina. Umm. A tih zawng kha tun tum atana kan han react leh theih chu ni se video leh ka inhmu leh theuh dawn i aw.